Chu nang, Pei chhungkaw Young Master hi kha hmeichhia khan a hnek che maw? a lo ti vel a. Miai nen in inthen tih thawm ka lo hria a, makpa tur fel deuh ka zawnpui teh ang, Peian a lo tih takah chuan a nui tawp chiang hle. Ti hauh suh, a thu hrimah Emily chu permanent employee a siam mai i tum deuh tin hem ni? Hmalak dan tur chu ka hrilh thei reng che ania, i duh phawt chuan i lo duh reng tawh zawk te pawh a ni maithei asin, Zini chuan a lo ti leh zaih. Emily che vel chu Peia chuan a mitmei ru kar a, a lo en ve leh a hawisawn leh daih zel. Boss, eng ngei duh ka lo siam sak ang che a lo ti thut a, a phu zawk mai. Ih, nang hi englo, night time service a ni mai a lo ti tawp. I khua sik emaw ka ti dawn alawm, eitur ka va siam phawt ange aw, min lo nghak rawh tiin Emily chu a tho vut a. A hnu deuh chuan a lu leh bek vel te chu a lo massage sak. Peia chuan haw a lo ti hle. I hrethiam lo der em ni? a lo ti hial. Ni lo ni lo, eng nge ti tum? tiin Emily chi ai chuan a khup chu a lo tun a, Peia khupa tak mai chuan a tauh sak. Na a ti hle. A vial ngawih ngawih mai. Pakhat i la chu a lo inthiam lo ve em em bawk. Ani chuan ka khup hi malis mai rawh a lo ti ta tawp a. Emily pawh chu a rilru a nuam ve ta deuh. Peia chu a hnaih poh leh hmeltha a ti telh telh a, mahse a lantir duh bik chuang lo. Hmalak dan tur dang hre hek lo le. Arpa bawk mai kha Zinnia nen chuan an va man leh a, Zinni phei chu a lungawi vak lo. A tul lo e, hetiang te chu Emily tan leh nghal a ti deuh nung nung reng a. Chutin hmu hniam nghal ngawt suh, ka nupui tur pawh a ni maithei asin. Zungbun te pawh ka order vek tawh ania, ka propose hun tur ka melh mek a nih hi, Peian a lo ti ta tawl mai. I pi in a pawm dawn em ni? Mi ropui leh thil ti thei tak bak a duh si lo va. Tu phalna mah ka mamawh hleinem. Chutia an ti ti mek lai chuan Mia in a lo call a, Emily chu a pi ten in atanga an rawn hruai chhuah daih thu a lo hrilh. Emily muhil chu inpui chhuatah pi ber te kiangah chuan a lo harh a, a thil hmuh chuan a thawng hle. Mahse, a mu mang emaw a la ti deuh. Tun atang chuan hetah hian i awm tawh ang, pi berin eitur a duh hunah i siam sak zia ngai ang, karlehah party kan buatsaih dawn a tih tur chu ka hrilh zel ang che. Pei chhungkaw monu nih hi i tlin dawn reng em tih kan en phawt a ngai ang, nutawngin a lo tih pawhin a ngawi bu lup lup a. Ka pi, meng reng chung sawn a muhil tho in ka hria, tiin chhiahhlawh pakhat phei chuan a lo sawi chhuak phawng a, Mia nuih chu a lo za hle. Harh vat rawh, tiin pi ber chuan a lo au thawt a. Ah! Enge in sawi zawh tawh chuan ka haw tawh mai ang. In fel khawp mai, slipper thar te min pe a, ka mattress kha chu nakinah min lo pe let mai dawn nia aw, tiin Emily chu a tlan chhuak thar mai. Ding rawh, i awm dan hi min va za lo ve a, pi chuan a lo ti ta. Ka pi, engmaw, pek chhungkaw dan zawm ngai tih vel chu engati nge sawi reng le, kei te chu awmpui mai mai alawm ka nih, Emily in a ti lahin Lemchan tum kual duh suh, vawiin hian engkim i zir a ngai a ni, a lo ti zel a. Tun ang kumah pawh dan leh dun tih vel in sawi reng a, chhungkaw hausa tak chu ni mah ula, in ina chen hi a hahdam lo emai. In pawh ang lo zawk, mi zawng zawng i duh danah awm tir vek i tum bawk si a. Heta lo kal pawh hi ka duh tawh lo, Emily chuan a lo ti ta hmiah hmiah mai. A khanglang che chuan chhingchhi nghal rawh, pi chuan a lo ti hrawk. Kan Pathian leh ka nu leh pa hmaah bak ka chhingchhi lo vang, a lo ti ve hmiah. Chhungkaw hremna lek kuah a ngai a nih hi, nutawngin a lo ti ve leh. Ni lo ka pi, ka u pawh kha vang khan a la dam tha thei lo a nia, ngaidam hram rawh, tiin Mia chuan chhingchhi meuh chuan a lo ngen sak. Nang pawh chu helh i tum a ni maw? Tikhan chhingchhi ve char char ang che, a pi chuan a lo ti leh ṭal a. Tho rawh, duh leh anmahni kha chhingchhi rawh se, keini chu haw daih ang, tiin Emily chuan Mia chu kai thovin chhuahpui mai a tum a. Kan thu inzawm hma chuan hei chhungkaw gate hi in pel lovang, Nutongi chuan a lo ti tuarh. Vur tlang te reuh te te dah khawmna thleng lian zet mai chu lo chawi chhuakin. Chutah chuan chhingchhit hnan tur chuan an lo hrilh. Chutiang chiah chuan Peia pawh kha hrem lo ni tawhin tun thlenga a khup chak loh chhan pawh kha hei vang hi a lo ni. Chu pawh a nu a ṭan tlat vang leh a ruka a ṭanpui fo vangin vawi tam tak an lo hrem ṭhin a ni awm e. Emily chuan at thlak a tiin rap thlak a ti hle bawk. Chutia nawr chhingchhit tir an tum lai tak mai chuan Peia chu a lo thleng ta hlauh mai a, a lo dang nghal. A tawng thei em a, i pi zah lo lutuk a nih kha, nutawngin a lo ti zawt zawt a. Ngawi rawh, kan duh dan danin kan awm ve ang chu, tiin Peia chuan Emily chu a kai chhuak dawn a. I nu vap ram pawn a awm kha. A vuina pawh ka buaipui vek a, paper uak zawng zawng nen i lak let duh chuan pei chhungkaw dan hi ani khan a zir ngei ngei a ngai ang, a pi chuan a lo ti ta chiah mai. Ani hi chu pei chhungkaw mi leh sa a ni lo, keimah zawk hian zilhna chu ka tuar mai ang, Peia chuan a lo ti tawp. Emily leh Mia chuan an lo ngaihtuah hle. A ke chuan a chhiat thlen phah an hlauhpui a ni. Emily thinrim chuan thleng chu a lo pet vak a, vur chu a bu darh chhuai. A bang te pawh chu la in, Infiam ila ni mai lawm, tiin pi leh nutungi te chu a vawm ta chiam mai a. An tlan chhe chawn chawn mai, an rak chel chul bawk a. Pasu leng chhuak pawh lo haw in, pi ber chau chu damdawi a lo pe a. Peia chuan Emily kut chu lo chelh in, Ani hi in kut hmawr pawh a in khawi leh a nih chuan pay group atang hian ka chhuak ang, a ti ta hmiah mai. Chutiang em em chu a ngai kher lo asin, Emily chuan a lo ti sur sur a. Lungngai suh, pay group enkawltu tur midang rinzawh an nei chuang lo, Peya'n a lo ti ve thung. A sawi ang chiah chuan pi ber chuan inneih chu ka rem ti ang, mahse Pei chhungkaw tan fapa min hrinsak a ngai dawn a ni, a lo ti ve ta a. Kan sign lovang, engmawi sawi, bialnu lem ka ni lo, Emily in a lo ti vat. A lem a ni lo, ka duh tak tak a, neih ngei pawh ka tum a ni, tiin Peia chuan chhingchhiin zungbun chu a lo bun tir nghal ringawt a. Emily chuan a ngaihna hre lo hle a, Keite chu awmpui mai alawm ka ni, a lo ti chul mai. Engmaw i sawi? Peian a lo ti hu a. Miaiin min kawh hmuh a, awmpui hna emaw tiin ka lo interview a nih kha, Emily chuan a lo ti leh. Awmpui hna ka tih kher loh kha, khatiang zat zat awmpuiin an hlawh ngai hleinem, Mia chuan a lo ti ve thung a. A dik ve tho bawk si. A nih chuan ka laka i thil tih zawng zawng te kha ka awmpui i nih vang chauh maw lo ni a, min duh vang emaw ka lo tia sin, Peian a tih rilruk laiin. A nih te chuan thlamuang takin kan awm thei tawh nih chu, tuna mi kha chu kalsan la, a lehpekah chuan tu pawh nei rawh, ka lo inrawlh buai tawh lo vang, a pi chuan a lo ti ta. Peia chu a kalsawn nal nal. Boruak a kal fuh tak lovah chuan Emily pawhin nuam lo tiin Peia in chu chhuahsan daih mai a tum ta a, an sul hnu te erawh chu a mitthla ah an lo lang ve zut zut mai. Awmpui mai a ni a, Peia chu phuin a inhre lova, an chhungkaw buaina chawk chhuaktu nih lah a duh hek lo. An inhre fuh lo tawn a ni ber mai. Zungbun chu phawiin dawhkanah a dah a, Pei lo haw hnenah chuan Ka bang mai ang, min hrethiam rawh, i tan pawh a tha zawk ang, a lo ti. Ka pawm lo, chutin ban nghal mai te chu tum bik mai lo la, Peian a lo tih lah chuan kan khua haw a, pasal nei ka tum a ni, a ti ta ringawt a. Pasal a? Aw le, a tha e, i duh chuan haw rawh. In inneihna tur lawmpui nan hlawh pawh a fulin ka pe dawn che nia, tiin Peia chuan thinrim tak chuan a kaltir ta a. Damlohna em em pawh nei bawk si lova a zawi em em reng mai chu Emily chuan a ngaihna a hre lovin hnathawh a duh bawk si a, engmah a ei peih bawk si lo nen chutianga a awm ta mai te chuan a thin te a ti rim hial zawk. Min duh, min duh lo tiin card te chu an sem kual vel a, khua a rawn chhe zui. Peia chu a ngaihtuah hle. Chutih laiin Mia chuan a rawn call. Hna dang ka hmuhsak leh che sin. Ka thianpan nupui nei a duh loh avangin a bialnu lema tang tur a zawng a, a nute nena an inhmuh hun chhung chauh a ni mai, a lo ti. A tirah chuan a lo duh lo vel a, mahse, hlawh chu million hnih lai a nih thu a rawn sawi takah chuan a hnial leh phal ta lo va. Mia leh Zinnie te chuan inneih an duh tawh bawk si. A u Peian nupui a neih hma chuan pi berin pasal neih a la phalsak bawk si lo. Chuti zawng chuan ṭan an lo la ve ngat ngat mai a lo ni. Restaurant pakhatah chuan a peih lo chung chung chu Peia chu Zinnie chuan a hruai lui a, tah chuan Emily-in mipa dang leh a chhungte a hmuhpui lai chu a va kawh hmuh. An nu leh pa te an haw hnu chuan chu pa Zianga chuan Bialpa i nei chuang si lo va, ka nu ten an duh tho che sia, innei daih mai ila tiin a lo thlem zui daih. Ni lo ve, ka thei lo, duh dang ka lo nei tawh a, hnathawk leh a ruaitu mai chauh ni mah ila. Chu lam chu sawi tawh lo teh ang, khawiah nge million hnih chu? Emily chuan a lo ti daih a, Emily, engvangin nge inkhuaah khan letin pasal chu i nei si loh? Pei chuan a lo ti ta thut mai. Zianga lah chuan, Chibai Mister Pei, Ziang Group a mi ka nia, a lo ti zung zung a. Zini khan Zianga chu lak tlak lo leh ler deuh anga a lo sawi tawh avang khan a duhpui lo ve deuh bawk a ni. Chutah chuan lo buaina tur i nei lo, Emily chuan a lo ti ve thung a. An pathum chuan thu hovin sawi tur erawh an van tlang hle. Zianga chuan za zelah in tur te pek a lo tum a, Hei hi chu a in thei lo, tiin Emily chuan a lo hnar sak zung zung. Peia chuan nuam a lo ti ru hle a, a nui deuh put put tawh. Inngaihtuah har thutin Emily chu an thu leh daih ang lawi a, an inhnial chho. Min lo hrethiam teh u, kei chu ka lo inthiar fihlim tawh mai ang, Ziangan a ti lahin, Lo awm mai mai rawh, lo ngawi hmak rawh, an lo ti bawk si. Emily chu tho vutin restroom lamah chuan a kal a, Mia chu a va call. An lo bum reng a ni tih chu a ring thiam nghal. Call pawh chu an lo laksak duh tawh lo va, A u khan Emily kha a duh tak tak niin a hria a, inkawp rem chho leh se a duhpui ve tlat tawh bawk a ni. Emily a va let leh chuan Zianga kha a lo awm tawh lo va, Million nga ka pe a, a nei duh tawh lo che, ka rualin lo haw leh mai rawh, Pe chuan a lo ti awlsam et. Engmaw? Million nga a? Pawisa pawh min la pe ve hleinem, engati nge kal tir ringawt a, million hnih lai ka chan dawn a nih chu, nangmah vang vek a ni, tiin Emily chu a tap lo chauh a ni, a thin a rim lutuk. Million sarih lai kan loss, khawvelah hian i thluak a thawl ber ang, ka beidawng, tiin a kalsan daih. Million sarih chauh a nih chu mawle, Peia chuan a lo ti lauh lauh a. Mia leh Zini te chuan i rilru dik tak kha hrilh tlang tawp tawh mai rawh tiin an lo fuih zui nghal char char bawk. Lehlamah Emily pawh chuan Peian pasal a neih loh nana million nga lai mai a khawh ral ringawt chuan a ngaih a ti tha chiah lo va, chhiahhlawh atana chhawr leh emaw A pawisa chu a lo dil let leh emaw a hlau hle a, pe number te chu a block daih. Chuvang chuan ani pawh chuan a lo be tlang thei ta lo chiah mai. Zingah chuan kawngka an lo kik a, Emily in a va hawn chuan pi ber a lo ni. A hlau lutuk chuan kawngka chu a khar nghal. Mi lo hawn teh i pi ka nih hi a lo ti chhen bawk si. A va hawn leh ta nge nge. Hei hi maw i chenna chu thil i ei tha maw? Eng ei tih thin a? A lo ti dam diai a, Emily chuan a la ṭih duk tho. Lo haw leh tawh mai rawh, tel lo chuan Peia hi a awm thei lo a ni ber e, a lo tih pawhin, Ni love, ka bang daih tawh alawm, kan khua hawna hna zawn ka tum tawh zawk a, tiin a lo hnial. Pawisa hmangte chuan thlemin awmzia a awm tak si lovah chuan pi ber chu a tap der ta vel a. Pe tel lo chuan pay group chu a tla chhe mai dawnin a hria a, a mang ang hle tawh a lo ni. A pa kuta a dah chuan ram ropui an thleng dawn lo tih chu a hre chiang bawk si. Kawng hrang hrang chuan a thlem kual a, Pia chuan natna neiin engmah a ei duh bawk si lo nen rei pawh a dam tawh lovang doctor in an ti a. A tih takah chuan ngaihtuah ve leh deuhin Peia inah chuan Emily chu a va kal ta vang vang a. Ani lah chu chawp leh chilhin a lo inla dam lo nghal em em a, a lo ngaihsak em avang chuan nuam a lo ti hle. Damdawi inah in entir erawh chu a duh leh tak hauh si lo avangin Emily pawh chuan a ringhlel tan ta a, a sawi chhaih ta vak vak mai. In test vel te chu a lo peih si lo va, a mak lutuk. Tunah khan ka dam nghal vek mawle, a lo ti zaih zaih. Emily chu a thinrim ve leh ta. Dan a tumna lamah Peia chuan a khup chu chhuatah chhingchhiin a tauh palh leh si. Chu erawh Emily chuan a lo ngaihven leh vat a. Chaw ei tha thei lovin ka muhil tha thei bawk si lova, khawngaih takin lo let leh tawh mai rawh, tiin a lo ngen chiam a. Emily pawh chuan khawngaih ta deuhin, Awmpui angin kar hnih vel chu ka lo let leh ang, a ti ta nge nge. Chutih chhung chuan Peia chuan chhai thluk ngei ngei chu a lo tum ruh ve hle. Kawr ruak te chuan a lo lut vel a, Emily-i a lo rak vak vak, a mit a lo hup thul. Ka room a thim daih a, ka hlau sia, zan in chauh chu hetah hian ka lo riak ve mai ang, a lo ti vel a. Chhuak rawh, zak lo lutuk mai, tiin Emily chuan a lo nam chhuak nghal. Pay group tla chhe tak tak anga a rin theih nan hma an la chho ta zel a, Mia hnenah chuan a u kawr ruaka a hmuh chungchang vel te chu a hrilh a, ani lah chuan ka unaupa hi a khup chauh a na lo, chi a thlah thei lo maithei doctor in an ti a, treatment lah a la duh bawk si lo, khawngaih takin i pui thei angem? tiin a lo ngen zaih. Emily pawh chuan damdawi pehin vitamin a nih hi a ti ta ringawt a, a lo ei duh mai bik si lo. An inhauh phah, an invau thul. Him, i duh lo leh ei lo tawp la ni mai lawm, tiin Emily chuan soup ah chuan damdawi chu a va telh sak leh hram tho a, eitir a lo tum leh. A rim chhe emai, a lo ti zel si. Awi awm lo e, hei en la, tiin tlem chu an ei chhin hmasa vel a. Ka ei duh tak tak a nih chuan min fa tawp mai rawh, Peia chuan a lo la ti zui. A ei duh nan chuan tiin Emily pawh chuan a lo fah ta pawp mai. A hmel tha tho va, pawi a ti lem lo. A va thlum reuh ve, mahse a lum nghal pup pupin ka hria. Peian a lo tih chuan kei pawh lum ka ti, Emily chuan a lo ti ve bawk. Damdawi kha Zinni leh Mia ten an pek tir a ni a, an lo hrai rui lek chu lo niin. Peia chuan, I awm loh chhung khan ka ngai thei lutuk che asin, ka duh che a ni, a lo ti ta. Emily pawh chuan a lo hnar phal tawh bik chuang lo. Hun a liam a, pi ber pawhin Mia leh Zinnia te chu an innei a phalsak ve ta hlauh mai. An va lawm teh reng em? A ni tur te pawh an ngaihtuah nghal. Kei pawn ka la nei lova, a fair lo, Peian a lo tih chuan, I nei duh si lo alawm le, Mia chuan a lo ti vat. Emily chuan pawisa tlem hnutchhiahin ngawi rengin a lo kal bo leh san daih mai a lo ni a. Mahse, va zawng hmu lehin film an lo chang mek. Pasal nei tur lemah a lo chang chu niin Peia chuan, Kei lo chu pasal dang i nei thei lo vang, a va ti a. Hei te chu lemchanna mai mai a nih hi, ka kalsan dawn hleinem che, ka duh ber che alawm. Mahse, lunghlu zungbun, in lian deuh leh kar nalh deuh deuh te ka duh a nia aw, pawisa nen chuan naktukah kan innei dawn nia, tiin Emily chuan a lo fiam pah zeuh a. Awle, ka tih zawng kha tun tum drama chu a lo ni leh ta, drama thar hmuhnawm tak nen kan lo kir leh thuai dawn nia.